Hmang tangkai ta lo ni. Gauhati a zuk exam vang a Silchar ah. MPSC in exam ah tin aw gate kha theih tawp a inbuatsaih loh chuan phur thut a exam chuan tin har lutuk a ni bawk a. MPSC in exam question a set tawh dawn sia kan lawm tlang em? In exam question set tawh dawn sia kan a set dawn mi ka lo hre miah lo. Engtik atang nge an hman tan dawn? Ka lo ka lo en chiang dawn a ka lo ka hre miah lo in MBSC pawk ka nih leh ka lo ring ngawt a. Eng eng chin level thleng nge an set dawn? Yes, a pawi miah lo a tha a tha reng. Chuan engtin nge save the date eh ka chu nakin ah kan sawi ang. Sir board exam ah hian Mizo subject hi engtiang takin nge mark a score? Board exam ah Mizo subject aw subject dang ang tho khan a ni lo. Full mark a awm a pass mark a awm a board exam bik ah chuan. Nia ka lu met tu pa hian lu met tawh lo a chu chu hei ka buai mek a. Naktuk ah chuan lai vaipa kha va meh tir mai ngai dawn ni. Tiang ka chunga. Sir prelim mains leh interview hi a inthlo dah competitive exam ngai bawk a ni lo a. Amar chu ka lo zir te mi arithmetic ho bik te ka lo reasoning te ka lo zir tir thin atang chuan hemi main preliminary hi chu maw hei GS an tia general studies a zau lutuk a ni general studies hi subject zawng zawng kha hriat thuak vek a ngai hriat chianna chi chu ni miah lo hun i nei dawn lo a. Big Bang Theory atanga 2025 thleng hi eng emaw zat i hriat phei a ngai ting deuh tawp chu ni. Khawvel chhung leh a tlem pawn hriat a ngai maw? E enge a general deuh a thil va hriat ngai khan ta ni. A question rawn chhuak pawh kha a englo lutuk ta, a enge a zau lutuk ta ni hmun hrang hrang a mi kha rawn pawt khawm ta. Ei tak kha chuanin i thil i hria em tih ang deuh kha ni mai maw? Chuanin English te khatiang kha a awm ta bawk ta. Chuanin a main sa chuanin nangma particular subject an tinan MCS te or I don't know that thing UPSC lampang te pawh aniang chu. Tah kha chuan i subject option khan i chhang a. Ka pawh kha engtin tin maw rawn ti min lo mi tunah hian thil thar a ni leh ta. Chuan interview bik ah chuanin ka u hian sawi thin a, hemi main sa leh prelim ah khanin hei i technical knowledge a ni emaw eng nge ka ti ang i general awareness a ni emaw i general studies thil tam tak kha chutah khan an hmu tawh a ni i answer paper atang khan maw. Chuvang chuanin mi technical deuh question hi chu an zawh pawhin pahnih pathum I don't know kha chu a englo viau anga range awm ang. Vel bak an zawn ngai lo a dang dang chu personality interview chu personality check na a ni. OLQ an tia officer like quality chutiang ang quality chu nangmah a awm em? Entirnan harsatna tawk ta la engtinge ta tang khanin a chhe ber maw leh a tha ber situation ah engtinge i handle ang tih ang chi te tin leader ni tlak i ni em tih ang chi te maw a bikin officer tur ang te chuan khatiang lo check na kha a ni thin a ni. Umm enge dawt i sawi dawt sawi chi ni em tih te i rinawm em tih te maw hetah mi thiam tak tak kum tam tak lo interview tawh inti lo pet lo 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 veng tawh ang chi ho khan interview thiam tak tak ho khanin khat lampang khan lo check thin a ni chuvang chuanin interview bikah chuanin hei dawt a sawi thei lo dawt i sawi chuan an hria ang a chhan chu eh hei ka la interview lo a chutiang lian tham a mahse ka u sawi chu. Tikhan zawhna min zawt a, tlem a kan nge ka ti ang, kan chhan thei loh deuh an hriat chuanin zawhna dangah tikhan a rawn lut leh mai. Aw ang kawin dawt sawi dawn chuan hei ka dawt sawi tur kha instant deuh ka ngaihtuah ngai thin nih chu, ka tih ngaihtuahna hman kha a awm lo, kan keimahni kan nihna hi a lang chhuak tho tho tia. Chuvang chuanin personality kan inti ang chi te, hemi thinking process hrim hrim te pawh maw zan hnih khat thu thil thu a tih that theih leh siam theih leh chutiang chu neih theih ni lo a ni. Chuvang chuanin hetah class ten maw or kan nun hmanna hrim hrim ah I kan englo angai, kan inzir chhoh ve angai hemi leadership quality, leadership quality te pawh hi hei a zir theih chin hi a awm a, amah chu neih theih nei miah lo te chu an awm ve bawk ang chu, amah chu a zir theih chin hi chu a awm tih ka hriat ve na chu keimah pawh keimah ka ti ka nei chuang lo a, khuti lai kan lehkha zirlai ka sawi ve thin a, president kha ka ni nih chu engmah hi mi zak zum ve lutuk thin ka nia mi nge ka ti ang introvert deuh ang chi ka mahse ka zir nasa hei thusawi te or thil sawi taila engtinge effective ang. Mi attention an tinge kan lak hian tih ang chi zawng zawng te. Khutlai ka zir khanin keima teaching ah pawh ka classroom ah pawh tam takin min pui a nih chu maw. Tikhan mahni hi inzir ve theih. Kha kha zan khat thil thu a thiam thut thei lo. Aw hun rei tak kha a mamawh ve a ni. Chuvang chuanin ka ngai pawimawh kawm hi personality tunlai naupang hi a lehkha chuan thiam a, an personality a tha lo. Hei i thil ngaihtuah te hian thiam lo. Chulai chuan tan a ngai. A zar thlan a lo zawt a. Zar thil ka lo zawt ve lawk che, science zirtirtu i ni ta, competitive exam chungchangah pawh zawh neih dawng nasa ta. Mahse philosophy leh politics te i lo tui tih ka lo hre ve bawk ta. Khawnge van lak loh em em ve khawi dang. A i maw? Ka hre ril lo lutuk a nih chu. Amah chu a sawi a nuam a, heti tih na tham teh kha kan hria a ni mai a, a va zir kan ni lo. Amah chu kan sawi duh chu philosophy hi ei a tawpah chuan maw a philosophy lai mathematics pawh ni se a philosophy lai kha sawi a nuam. Eh entirnan politics pawh ni sengin political philosophy lai kha sawi a nuam. Tunlai pawh sawi nuam tho a tunlai party something khami te hetah va chhui let tak tak chuan a philosophy khan a let thin a nih chu. Chutiangin art ah pawh ni tho ang a, subject dang dang ah te pawh ni, science ah pawh ni tho a, mathematics ah pawh ni se. Enge ti ti nan chuan maw khang kha a lo nuam a, chuvang chuanin ril takin va hrelo pawh ni la philosophy chu chhiar ve thin ang u. A tawpah chuanin ti ti nan a tha hei a nuam tha em em enge chutiang atan deuh chuan a tir atang hian ka chhiar hei va ril em kha dah leh kha va zir rawh. Tinge youtube lo ha tia youtube live lo sawi camera ka nei lo a pakhat na hei yes nakin ah ka lo chah ve tawh tak tak tang a hei youtube chu maw set up vel hi ngai thin hi chu nei awm ve deuh thin a phone chu a awlsam lutuk ta kan live mai ta chu chu ni pakhat a ni bakah thil hrang hrang buaipui kan nei tunlai ka buai ve deuh a aw rawn sawi chhunzawm a ni hi social science leh humanities tih tunlai kan polity ah hian tangkai lo leh Dismiss hi a nasa hian ka hria, nasa hian i hria em? Nationalism kan sawi ah pawh economy intlansiakna nasa tak karah hian job leh industry an lak loh thei fur mai dang leh industry oriented lo ho subject hi hnual suat a ni nasa hian i hria em? Teh reng mai. Chu chu hei thil hi a capitalize thei loh chuanin a zu zir riau a emaw tangkai lo ang kan hriat an nasa chu chu Tuna Nobel Prize Physics te pawh kha ni, a hma kumah pawh ni kha kan sawi lawk leh peng lawk ang a. AI chungchanga tuna mite pawh khan hetakah chuan oh quantum entanglement something something a ni na takah chuan quantum computer tih vel quantum computing te tin leh AI ta ah pawh ni se improvement a awm theihna tur atana hman tangkai theih tur an tih kha ni. Ka hrethiam deuh chu Nobel Prize tak chu nia a hma chuan theoretical deuh deuh khan an dawng tho a. Mahsengin Alfred Nobel a mi, khami bera kha i dynamite hmu chhuak tu pa kha maw? A thil ti kha i enge ka ti ang, practical use awm maw, physical world a practical direct deuh te pawh ania or like economy or that thing capitalize theih deuh lek kha kha thil kha a tir atanga awm a nih avangin mathematics te pawh kha a dah tel lohna chhan te pawh kha a ni maithei a. Ta ka sawi zawkah chuan hei Physicist Nobel Prize in Physics hi maw pure theoretical deuh ang chi an tawng mang ta lo. Tun kum hnih chhunga mite pawh a nihna takah chuanin hei engineering lek lek ka sawi zir hriat em. Chhan chu kha kha capitalize thei a, suma chang thei a tiang deuh kha a ni ta a ni. Chutiang chiah chuanin social science leh humanities te pawh oh history is that thing ah hei chu google a chhiar thei lo that thing i tangkaina vak a awm a ni. Tiang chi deuh kha a awm thin a nih chu keini pawh a nihna takah chuan ka inpuang a, ka ngai ho thei tawp a ni chu history te nihna takah chu kei pawh hei. Eng ta ni tih chi kha ka nei thin a, hetah science kan zir chhoh chan tan tir vel khan maw a chhan chu arts and science ang chi kha kan in kan in kap vak vak thin nih chu. Mahse engin a tawpah chuan enge ka ti ang hei a core ber hi lo ni language ringawt te hi a lo ropui hi ka ti a hei enge a philosophy lai zawk zel a kha maw tuipui tham fe awm a a tul bawk a thil tam takin kan nun a nghawng a ni. Hei tunah te pawh thil kan han sawi a tawh hei language in thil kan sawi a. Kha thil khan a nihna a rawn nei ta. Kha thil nihna tak pawh kha hre si lo khan language kha chuan a fiah ta tho sia, example ah chuanin hmangaihna. Kha i hrethiam em? Va hmuh theih loh. A metaphysical lai zawk hi hei kan sawi tam hi ngai nih chu. Hemi physical world kan va khawih theih chauh ah hian tunah chuan kan buai nia chu chu a maw enge a capitalize thei a sum a thawk chhuak thei a tih kha kan ngai ropui ta nih chu sum ngainatna ah hian kan lut nasa a khawvel pum angin. Chu a sawi deuh khan maw economy ah enge ka ti ang. Aw hei chuan economy nghawng that thing. Mahse engin a tawpah chuanin hei mihring hianin eh kan hriat loh kan hriat na te hi a man a to a nih chu. Ka sawi thin a Large Hadron Collider te pawh. Large Hadron Collider ah particle an in collide tir a eh 125 giga electron volt a mi I don't know that thing. Khatiang bawr velah khan in hman deuh tawh kha maw sang ni 13 khan. Peter Higgs a ten an lo an lo englo tawh a theory chu an lo dah tawh kha an detect a nih chu Higgs boson kha chu chu mass origin rawn chhuahna tih kha ni ta a ni lo atang chuan chu chu a nihna takah chuan oh mass chawmzia hre lo khianin ka ka dam thei reng a nih chu eh ka chawih a tui reng dawn mass hi khawi atanga lo kal nge tih kha mahse cheng million tam tak an seng a ni khumi siam nan khuan Large Hadron Collider kan tih Geneva mi khu maw mihring in kan hriat duh kan hriat hi a man a to lutuk. Chuvang chuanin chutiang ang va deal a chu chu kan hriat duh ka ti chu hei kha chu physical world deuh hlek tawh ta. A metaphysical lai te pawh kan ngaih pawimawh ngai hei enge ka ti ang. Vawiin nia ka hmuh ka khawih theih kher loh chumi piah lampang thil chu maw. Ah chuvang chuanin hemi humanities kan tih te or subject dang enge ka ti ang chu ka sawi leh sawi hnu eh va capitalize chiam theih loh economy rawn nghawng lawk duai duai ni lem lo ang a lang. Subject te pawh hi kan lak chhoh thar leh a ngai. A phur phur science lak hi engtik lai mai ka support ngai lo a. Tin science hi survive na kawng chauh a teuh lo lutuk a ni. Umm mar chu in tui zawng a nih chuan subject tha tak pakhat a ni tih zawng chu a ni mai a. Subject dang pawh tul lutuk a nia. Kan mamawh tunah te pawh nia takah philosopher tha deuh te kan mamawh. A ti deuh chu a nih chu. Sir please in heat and thermodynamics tih topic hmang hian tlem ilo sawi zau sak heat and thermodynamics. Thermodynamics kan chu thermo chu heat a nia dynamic chu chet dan kha a ni mai a. Heat chet kual dan tih lang awlsam thei mai ang chu or heat in motion maw. A sawi dan chuan a zau lutuk ta yes law hrang hrang kha a awm a. Hei thermodynamics te pawh kan tawngkam bik kha nei ang a an system surrounding thermodynamic variable thermodynamic equilibrium tam tak kha ka lai enge terminology kha hriat hmasak ve ngai a chhan chu thil kan chhiar dawn reng rengin khatlai term te te kan hriat loh chuan chhiar tui thei miah lo a philosophy bawk chu sawi leh ta ila philosophy te pawh nia chu metaphysics enge metaphysics han chhe ve phawt la khalai kha maw a initiation process kha ka tia tih chuanin a chhiar tui theih chu a term te te kha i hre chiang ang phawt a then what is pressure what is volume or that thing that thing maw and what is work done Work energy theorem te kha zir hmasa phawt ro. In luh chilh tak tak hmain thermodynamics te kha a chhan chu work energy theorem kha hmun tam takah hman thei a. Very powerful a nia work energy theorem an tih hi. Very easy a ni a statement ah chuanin work done by all forces is equal to change in kinetic energy tih zawng kha a nia. Mahse hmanna tam lutuk a formula tam zawk kha derive thei a ni. Eh chi hrang hrangah maw. So ka sawi zawk chu ka lai kha term tam tak kha i hre phei ve bep bep ang a. Chutah zeroth law a i lut ang. Zeroth law khan temperature chungchang sawi na ni deuh mai a, zeroth law ah kha chuan engmah mathematical thil va dil vak a ngai lo a 11 12 standard ah chuan. Then sec first law kha pawimawh over a kha kha like conservations of energy kan tih thin kha a nia. Then second law kha awm leh ang entropy chungchang maw 11 12 standard ah chuanin dawt leh ah khanin Carnot heat engine. Yes. Work done kha pawimawh dawn a process hrang hrang atana work done kha maw an ti nan adiabatic process a work done isothermal a work done isochoric a work done isobaric a work done kha lai awm dan hrang hrang te kha in treat phei ve nga tin pawimawh heavy chu indicator diagram kha PV diagram kan tih thin kha equation kan hmuh hian oh graph eng emaw thil kan hmuh hian equation hmuh thiam tur like i chhiar thiam tur a ni a thu in ka sawi ri te like khami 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 graph ah khanin hei i rilru ah khanin He equation hi hei hi ni tih hmuh thiam a ngai. An ti nan, PT graph nei ta ila linear in tian chho ta se. Ok. PT graph ah maw anih chuanin a slope chu nr by ideal gas ni ta se. nr by v ni dawn tihna kha khatlai slope awm dan kha hriat y equal to mx plus c kha mi nena compare phei a khati interpret thiam kha a ngai ka sawi man em chu hre lo zawt tu khan. So PV indicator diagram kha theih tawp in zero tarang khan question tam tak JEE leh NEET a chhuak thin ni. Chalo. I lo tum ve anih chuan. Umm. Ai ni lengin ka tawng tawh a tiang lampang an sawi hi ai mi tam takin ngaihthlak peih pawh ni lo tih ka hre reng. Mar chu ka sawi leh sawi hnu hei che tuna Instagram a page ka dah ve te YouTube ami te heng naupang a bikin science naupang tan deuha ka siam anih avangin so zawhna awm phawt chuan theihtawpin ka rawn chhang zel dawn a ni. Tukum chu ka kem pui dawn lo. Tungkumah nupui ka nei dawn a. Chuan chuan kem man lo. Pu Hriata chhang rei hmuh dan tlem a zawng tal. Yes, he's good. Tha lawm a thiam. A thiam. A subject phei chu thiam. A chhan chu mana II tunah chuan IIT in tawh ta. Mining like mi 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 bright tak anin ka hria ama line ah chuan. Ma line lo ah chuan le kan duh duh kan sawi tlang kha chu kan pawm leh pawm lo ni mai a. Ama enge enge geology kawngah te chuanin a thiam ka ti ih keini ai daih integration lo thiam hmasa a nihna avangin so a bon hetiang tin a college lo chhuahna college tha lutuk a ni tun hnuah pawn chuan chuan amaherawhchu thil dangah chuan like political ideology ni emaw thil dang dang an sawi ah te chuan chalo kha chu tumah kan hre chiang lo an inchhiar chawp atanga an sawi ania ka pawm leh pawm loh kha chu kan inang lo fur ang chu ka ti ang. Hei i exam lehkha zir rawh u naupang kha exam lai nei chuan lehkha zir rawh u. Mizoram leilung la naupan na chhan ei ka hret loh zawng a ni tho na chungin a insiam dan kha la naupang a ni deuh mai ang chu ka ti ah yes hei tin ei umm sawi sawi palh ang a insiam dan a la naupang a niang. Chuan chu life hian e Sir Roger a hai hai ngaihawm hle mai. U Rebecca in inneihna a kal chak awm tawh hle mai tih ka lo sawi ve mai mai. Kan innei Pathian zara dam chuan kan save the date ve tep thei tep tawh ang. Nakinah a huho a ka sawm dawn ang kal teuh anga buaithlak dawn in ka hria chuvang chuan I don't know dawn te ah pawh in hrilh dawn nia. Sir theory hi ngaina em? Eng theory? Tam lutuk a theory tih khan thil hrang hrangah theory a awm a. Yes. Keimah science lampang theory te chu loh theih lohin kan ngaina ta ngai a, ka ngaina bawk a. Um, a dang te chu ngaina tur khawpin ka va hre lo ang. Sir, Doctor PC Lalremruati hi i hria em? Ah, postdoc a nia. Oh, yes, hria e. Remruati. Hre la tuk. Hre la tuk tih lah a takah te pawh chu kan inhre lem lo a, hei school pah te kan awm ho a. Yes, astrophysics. Hmeichhia zingah pawh chuan amah hei chauh hi la ni lo maw ka ti. Mizo zingah pawh tlem te a nih ka ring astrophysics tak hi chu. Eh, nia. Enge ka ti ang an tam lo a a zirna i tam loh a tam vak loh vang te pawh a ni maithei mipa tana kan career build laia distraction te paltlang dan nen han sawi zau teh tih ka awm eh hei engmah tibuai tu awm lo hian in nun tawp te hi a theih bik dawn lo a nih chu chuvang chuanin nunpui thiam lo hei thil thil nunpui thiam hi pawimawh a. Amah chu chu har lai ber a nia, ka sawi ve khanglang tur pawh kan lo har ka ti ve tho keih pawn. Eh, mahse engin nia, kan phak, ka phak chin a ni bik lo nia ka thil sawi tur hi. A hma ka sawi ang bawk khan maw, life is all about balance ni berin ka hria. Distraction te kan duh vang reng ni lo, distraction rawn awm a kha awm thin a ni. Ani chuanin eh, kha kha eng emaw chen ah, umm, engtin mobile phone te pawh ni chu distraction pakhat chu ni lutuk a ni. I lehkha zir laiin eng emaw i thil tih tum leh mobile hun khawh ral nan nuam lutuk a ni chu. Khawih miah suin tih chi pawh ni lo, khawih a ngai ve chin kha a awm. I kha ngawr ngawrah khanin ka in-concentrate thei lo a nih chu. Chumah chuan a i tlaiah tak khan eng chin hi nge ka paih then ang tih lai kha mahni hei self awareness an tih ang chi maw mahni inhriat chian, mahni in analyse hi tul viauin ka ring ka hria. Tah chuanin umm distraction ah chuan engtin a ngaihzawng te pawn an sawi thin ta. Ngaihzawng kha chhiatpui rup dawn nih chu nei lo kha a ni mai a. I balance thiam te chuan a in balance chho thei a nih chu i hrethiam em? A theih in ka ring a chuvang chuanin a pawimawh chu balance thiam umm tin hei kan kan hobby leh kan hobby hi kan hna maw kan tih hi a awm thin a eh keini pawh leh zirlai eng eng emaw basketball te kan khel a ti hrang hrang judo te kan khel a ka hun tam zawk kha basketball ka khel a basketballer nih ka tum chuang si lo a chu chu harsat problem a nia chu tak chu Kha thil kha ka balance dik lo a nih chu maw? A nih chuanin ka lehkha zir a nghawng lo thei lo a ni. Tiang deuh khanin kan thil tih tum ber focus mumal tak set a, ah kha lampang kawnga tangkain nei lo chu paihthlak zel thiam. A chhan chu balance ka tih khan an sawi leh mai mai a, ka sawi hmun viau a. Thingpu la char tin pakhat a putna dik takah pu la i pu zo ang. Chuan a putna dik takah pu la pakhat rawn dah belh leh se a hmain a rit tawh ang. Panga rawn dah belh phei se chuanin hei i i putna chu dik reng a balance point chu dik. Mahse a rit lutuk tawh hi kal thei lo ni. Sem zir hetiang em? Chuvang chuanin eh balance tur tih vanga lak luh teuh kha chu distraction dang kha i lak luh zel chuanin i kal chak ve thei lovang or i kal thei lovang. A nih chuan mi an kalsan dawn che. Min min kalsan che hianin hlawhchham te kan lo ni tawh thin. I hrethiam em? Keimahni ringawt i kal lang chuan hlawhchham kha awm lo a, hlawhchham means like with respect to someone kha a ni thin a, eh va va eh relative with other maw. Heti ka teh kha a ni thin avangin so competition a nia khawvel te chu engkim mai hi intihsiakna khan a ni chho zel thei a, chuvang chuanin i kal ve hram hram thei kha a ngai, i put vak vak chuanin distraction kha i kal chak thei lo ang, balance thiam pawh ni lo ka ti nih chu maw, ka sawi ve thin a tiang chu naupang bulah hian. Umm teh reng mai lung leh thlang ro chu business student hian nangmah vangin eagle dream secret hi chiang deuha hriat thiam ve ka chak ei a lar lutuk a E equal to mc square a energy mass equivalence relation kan tih thin kha nia ti zawk in ngaihtuah ilang maw umm entir nan helai lighter ah hian lighter ah hianin a energy zawng zawng hi la khawm ta ila tha zawk ni maw teng chuan aw ei ei. A insiam khawm nana hei tintina hmasa berah chuan hei like crystal ang deuh kha a ni ta a nih chu maw crystalline I don't know that some kind of glass ka lai lattice energy te chuanin ka lai a particle awm ten vibrational energy nei te rotational energy nei te translational energy nei te or a chhungril zawk a pawh nen a binding energy te pawh nen kha ang zawng zawng kha la khawm vek ta la mawm tlai energy zawng zawng a chu. Okay. Chu chu c square in divide la chu chu ri zawng che che hi nia. Dina. Chu chu i release thei chuan kha kha release dan a awm a chalo a tum pawm kan ti vel a te maw. C chu speed of light ania. Kala energy zawng zawng kha t times of 10 to the power 8 an tia pathum hnung an bial pariat dah la chutiang chu ti square la chu chuan divide la a ri zawng in an chhuak ang. Sir next life ah ka lo zawt ang che teh ang che. Le ang che, teh ang che a ni, le ang che. 12 pass confused about their career tih ngaih na em em hre lo tan enge i advice. Nia, chu chu ti rawh, chu chu ti suh tih hi ka duh loh lutuk a nia. In ai eng lo rawh i chalo i confuse a i career tur i hre chiang lo a ni. A hmasa berin nangmah in pawm la, chuan a dawt leh a ngai chu hriat duhna, hei enge career tur ngaihtuah ve tak tak duhna i nei leh ang. Chumi neih tak tak na awm chuanin mi zawt ang, mi zawt ang. Eh, chu zaninah chu ka sawi fek thei lo enge tih tum pawh kha maw, mi kawm la, entirnan chu pakhat ka sawi thin chu. Sawmi rural development ah chuan kan leng lut tawp mai enge ni pawh maw vawikhat chu ka thianpa nen tikhan kan va zawt tawp mai. Chuan min lo hrilh teuh mai, thil hrang hrang kha class 12 pass hnuah tih theih hrang hrang ang chi te kan tum te kan sawi khat atang khan enge kawng kal thei engtia tih tur nge engtia tih tur nge tih bawr vel te. Mi kan zawh hnem hi ngai ni chu i kha information kha kan collect char char anga chuan i duh zawng i thlang ang. Hei nangmahna mi ze milpui tur nei hriat chu chu nangmah thlan tur in thlan sak chi pawh ni lo a i thlang anga chuan focus mumal tak i nei chuan khat lampang pan a kal khan tawh mai. A nih lo tuna mi ang i condition ang kha problem deuh chu focus i nei lo a ni entirna ding deuh in ka sawi thin. Kan chhuak teng ti la khawngaih i kal dawn. I hre diam em? A ni lo ah chuan Chanmari ah ka kal dawn tih i hriat tawh chuan a kal kawng a kal kha a ni tawh mai. A hnai thei berin i kal ang. Chanmari kal tur ram lunawt atanga Zema bawk a va kual thu awm lo. Chuvang chuan a path kha tawi tawh thin in chu kha success path tur a kha. E a ni lo a enge a blur vek chuanin a kalna tur kawng ber hriat loh chuan chhuah ngawt kha fuh lo ni chu maw. Chuvang chuan a hmasa ber a set ngai chu i hre lo a. Ka tih tur ber ka hre lo a, engtin tih pawh ka hre lo a, chawlh in pawm la. A dawt leh chuan hriat duhna nei ngai, hriat duhna i nei loh chuanin khati khan i tap kual mai mai kha ni mai ta. Hriat duhna nei chu mi zawt em em ang, mi zawt anga chi hrang hrang enge nangmah nangmah i mizia te pawh i hrilh anga chi hrang hrang chu tuna tin sawi vak thei ni lo ta. Eh chi hrang hrang i ti anga tah khanin a tha ni a hriat maw nangmah i ability te pawh en la, i thaimak level te pawh en la, khami in a han ban ve phak tur kha i hre em em. I duh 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 nih theih tih daih a nih a takah chuan yes enge ka ti ang. Dilute motivation ka ti mai a, ai a ni ngawt lo a, an duh duh daih ka ni thei lo nia, a ni tur hianin a tir atanga dik ngai te hi awm chho ve tawh a ni. USA president kha ni ngawt dawn lo ni chu, rian kha a nih theih chin kha awm ve a ni chu, Samzia chu example enge kan ban phak chin, chumi tur atan chuan mahni inhriat zel hi ngai, i tumsang ve ur ringawt a hre diam em, engemaw chenah taima tak tak leh si lo kha chu hei hlawhchham tih hming na ka nei putna mai mai tur a ni. Chuan eng lehkhabu nge chhiar a ei chalo science lehkhabu ka chhiar a ngai a kei chu zirtirtu ka nih avangin naupang thil tam tak ka chhiar a ngai a chhiar ve reng a ngai a maw har lutuk a advance level question te phei chu en en ve a ngai a chawh ve te a ngai a ka hun tam zawk chu science chhiar nan chuan ka la hmang reng a a dangah chuan yes ka peih chang changin philosophy bu ka chhiar a a dang hi chu ka ngaihthlak na ka hriat te ania a then hi chu ka ngaihtuah tawp na atang ka hriat te tiang deuh chu a ni. Ni lo a hei enge Shakespeare lehkhabu tih ka chhiar duh lo pawn lo ka chhiar hman lo a ni hun kha awm lo ve deuh a or ka taimakna level in a pha lo nia. Sir collapse quantum wave function tih hi hriatthiam awlsam dan tur eh entirnan superposition kha i sawi nih kan ring a maw entirnan eh Schrodinger cat an tih thin lar deuh kha thought experiment an neih kha chutah khanin box i hawn hma chuan a enge a thi leh dam kha la superimpose a nih chu eh tah chuanin i va hawng chiah ta a lo dam ta a nih chuan a thihna kha collapse thin a ni khatiang deuh khan. Quantum particle ah te pawh ni ta sengin maw. Vawi leh khatah hmun tam tak an awm thei a, tin i va measure emaw, i va teh che emaw, i va observe che khanin hmun tam tak a awm theihna kha collapse thin ta ni kha wave function kha a eigenvalue in va la an ti thin ang. Sorry gym ve ngai em ah gym lo a hei treadmill ka nei a saw. Treadmill hi lo tangkai lutuk a hei tiang thil han khai vel nan hian maw a tlo khawp mai lo le ber a thil khai nan ka hmang ta ber a ni. Hei gym kal tawp hi ngai kei keimah hi nghet mai emaw mahni inchhungah chuan hei tih tak tak peih loh hah leh intih ve phei chuan Messi nge Ronaldo ka en tam lo a chalo Messi chu thiam ka ti zawk a yes Messi hi thiam ka ti zawk a khelh ro ro ah chuan football kan sawi nih chuan maw oh Ronaldo chu hard work a Messi hi ei easy way deuhin a tih bik ka ring chuan theih tawp a chhuah ve tho ka ring i hrethiam em. Football kan sawi a hard work kan hard work emaw taimakna emaw background something a ni lo a football kan sawi chu football thiam kha ni tur a nia mi tam tak hian a thiam zawk a mahse tih kha nei thin a a thiam zawk te chu thiam zawk mahse tan kha chu awm thei a yes a thiam ber kha tan tur te an chuang lo a a thiam zawng sawi chuanin Messi thiam kha ti zawk a tin yes football kan sawi chuanin a tan awm zawk te pawh nia chu ka hre lo kum zai nge ni hriat rem rem lo hei hmanah pawh ka sawi tawh. Kum zat te hi in zawh tuk tuk loh tur a sawi duh pawh a sawi duh chuan awm thawng a, eh a ai zawhna tur dang a tam lutuk hei hre thiam em an kum zat te an hlawh zat te ka tiang chi khan in zawt tuk tuk ngai lo tumah social media thu ah te khatiang sawi kha a nuam an tih ka ring lo tin sawi chip a tul lem lo a nih chu a dang a awm i dam em ter tih lah aw ka ti hre thiam em. Zaka unaupa in min pan min boral san a vawiin ah tawrh dan thiam a har hle mai. A van zia lo em. Chalo. Yes, a zia lo hle mai. Um, ya, a tawpah chuan tawngtai la tih bakah sawi tur vak awm lo ang maw. Yes, lo tawngtai pui dawn che nia. Mawi hming ka lo chhin chiang e. Mahse i hming hi va mak ve. Leo SK14 chalo. Sir Tesla hi enge nangmah atang eng tiang in nge i sawi ang? Sir Tesla hi enge nangmah atang eng em zia? Tesla Nikola Tesla hi sawi ka hre lo. Yes. Engineer a nia hei scientist te kan ti thin a yes I don't know science zir chu ni tho but engineer a nia inventor a nia inventor humble tak leh enge ka ti ang mahni hmasial lo tak leh a thil hmuh chhuah underrated tak leh khawvel in rei tak a hming Thomas Alva Edison te anga a pawp hluai kan hriat loh engineer ah chuanin ka duh ber a niang chu as an electrical engineer maw chu chu niin ka hria. Vawiin ni ah hianin vawiin ni vawiin ni kan kai na chhan hi lian takin amah hian role a play a ni chalo AC khi khi lo buaipui kha a ni maw tin hemi radar kan tih te remote control chi hrim hrim te ani lo buaipui kha a ni thil tam tak pawh buaipui a amaherawhchu a patent te kha ruk sakin a awm a so history tam tak a awm a ni sir physics ah maths a pawimawh ang hianin maths ah hian physics hi a pawimawh ve in i hria lem lo e vek lo chu ka ti anga an thil study a dan a zir a nia nga. Amar chu hei philosophy nin lai deuh hi awm aw mathematics hi chu thil kha enge ka ti ang a va practical use dawn em tih kha an deal ber a ni lem lo tih chu ai chuanin hei enge hrang hrang buaina lo awm ang chi maw mathematics ah zir chian ngai entir nan prime number generalize formula ang chi te ka ti ang chi chung te pawh chuan dah sawn mathematics physics engtin nge practical use a ni ang physical world ah they don't care about that thing amar chu tunah chuan ka hrelo chu ka sawi chu thil reng reng capitalize nasa maw tangkai thei tur te like sum generate zawk thei tur ang chi kan buaipui nasa amar chu a origin en chuanin nia a hma pawh khanin an ngaihtuah kha kha tangkaina kha awm chho leh ta zawk niin ka hria entirnan mathematics khan hma hruai maths in thil eng emaw tools kha an hmu chhuak a kha kha physics ho khan lo hmang tangkai ve leh a ka ti ang deuh kha ania chuvang chuanin Physics hin vak keu an vak keu in ka ring lo, a hriat pawn hre vak lo ang. Amar chu an thil zir bing a zir, hetiang PhD emaw research emaw ka ti ang chi postdoc emaw an tih dawn chuan khalai field bik kha internet information theory te lo ti buaipui ta sengin eng emaw chenah like black hole something ah maw black holes chu chang emaw general theory of relativity te pawh chuan hriat ve ngai ang chu. Char line en ta la nangmah kha speed of light equal in tlan ta la visible or invisible. Keimah frame ah chuan a ngai reng tur lawm darthlalang ah darthlalang te ka keng anih chuan that's my frame tah kha chuan problem a nei lo ang ka kal thei anih chuan but ka kal dawn lo ang asbara thil theih a ni lo ta se ta se hi har kawp a maw a tul bawk se ta se tih hi but ta se hi chu har Entir nan ka tlan lai tak khanin ramhuai pakhat lo lang sim rawn dawlh daih ta se kha ta se tho ania ta se chawh mai chu a race char char thei ni chu hriam har ve ni chu chan chi pawh niin ka hrelo thin hei ta se ta se meaning like enge ka ti ang logical emaw reasonable deuh ang chi khatia enge articulate theih tur ang chi awm chuan a valid kha awm ve a ani lo chuan phuah chawp deuh rau chuan hei naupang chu ka hrilh thin ka thiam lo har lutuk a ta se hi maw tin ka phuah belh ve teuh thei bawk e pawn ta se hmang tho in. Sap thil hi nga tinge a chet reng a ngaih le? Awm mai mai hi nga ti engti zawng pawh hian a dik thei si lo, awm tak tak thei bawk si lo. Hei sawi awmzia ka hre lo a, like physical deuhin an sawi ang a. Eh, thil a chet na chhan chu hahdam an duh vang a nia. Chu chu eng emaw physics thil emaw chemistry thil emaw chauh ka sawi lo. Thil zawng zawng hi ni chu hei thil hi maw stable form a man tum. Vawiinah ka zirtir a Chatlier principle, Lee Chatlier principle khang te pawh equilibrium point kan va ti buai a, equilibrium point a let leh dun chhan chu yes in some in some cases eh stability a ni, stability deal a nih chu. Entir nan vawiinia eng enge lehkha kan zir chu a chhut la, nakinah hah lutuk a i awm loh nan chu hahdamna tho a ni, kha kan um a nih chu, chu chu mihring chauh ka ni lo, electron pawn an um a. eh neutron pawn proton pawn atom pawn like everything a nih chu chuvang chuanin khami hawi zawng khanin kan chet ve zel angai kha kha disturbance a awm thin sia kha thil kha rawn tih buai a nih chuan kha lampangah khanin kha lampang a let tur khanin kan chet angai thin a nih chu eh tiang deuh chuan hrethiam em ka ka hre lo khawi sawi tum a ni ang hre lo sir football chu i thiam ka ring lo mahse khawngaihin Tesla nge Einstein eh i rawn compare kha dik lo a. S S chu ka sawi chu engineer ka lo nih ve na Tesla chu ka duh zawk a but Einstein pawh very that thing a nia ah a chhan chu engineer leh physicist hi khai thin a physicist leh physicist pangngai ni se chuanin thu hrang a ni deuh ang maw engineer tila inventor an ti thin chuai chuanin Tesla nge Edison a tih lang yes always Tesla a ni. I equal to mc square hi religious in link thei dan awm em? Ani chuan physics hi a va interesting dawn tak. Hei ka duh loh deuh thil ania nihna takah chuanin thil eng emaw va hmeh belin tumna kan tumna thin a hi keipawh a hmain ka lo ni thin. Entirnan capacitor sawi fiah nanin Bible sawi ri ka ngai lo. Hrethiam em? Hei enge ka tih ang science kan dah ropui lutuk hi tha lo. A ni lo chutiang chu a ni bik lo. A ropui ka tih zawk chu enge ka tih ang hemi truth va zawn nan emaw like thil va sawi fiah vek tum dana science kan hman hi a dik lo. A tin a science taka pawh hian a va tih tum pawh ni lem loin ka hre thin. Engtinan kan rinna chungchang te a tul lo a nih chu maw? A chhan chu enge ka tih ang kan tehna hmanrua ber hi keimah ngaihdan chuan hei mathematics te pawh ka sawi thin a enge a la a la buai ve lutuk a nih chu ih. Limits in hre thin ang ka hre lo a, limits te in hre ang, limit del x tending to zero kan ti a, del x hian zero tluk lo, a nih zero tluk lo chuan engzah nge value ni ang, chu pawh chu kan sawi thei chuang lo, tluk deuh deuh ni ta se chu, just like kha kha logic eng nge ka ti ang, chiang lutuk lo khanin Integration, differentiation, calculus, differential calculus te an siam chho a ni. Chuvang chuanin chumi in a siam chho atang khatia physics vawiina theory te emaw eng eng emaw kan nei a. Yes, kan hmuh phak chin leh hriatthiam chin a work a a ni mai a. Kan hmuh phak leh hriatthiam chin a work hi a dik ber tihna ni hian ka ngai lo deuh thin. Hei entirnan thil mathematics one plus one equal to two lo deuh hianin a aia chiang zawk a logical truth hi nei ni palh tai lang chuan a buai nuaih nghal vek chu a ni. Mi rewrite ngai deuh vek a ni dawn. Chuvang chuanin hei khatiang anga enge ka ti ang. Thil pakhat chu atoms pian nan khan mi tam tak an involve a ni. Hetah Dalton ah JJ Thomson, Rutherford, Neil Bohr, Sommerfeld, quantum mechanic hei a hrethiam em a linkage kha thui a ni chu. Chutiang chuanin enge ka ti ang a tha zawk a khat tikhan a rawn meh bel chho ve leh zel a ni. Ka ting deuh khanin a flexible flexibility pawh ni lo dynamic lai kha a awm a ni chu. Chutiang ang hmanga kan rinna te Pathian awm leh awm loh that thing that thing lo va hmeh bel chhen hi tha ka ti lo. Hei science emaw mathematics kan ngai ropui lutuk a ni kha ka ti. Chu ka chu ai mah te chuan chu ngaihtuah la, vawiin nia kan pian chhan chu hmangaihna a nia. Hmangaihna chu teh theih pawh a ni lo a, chhut chhuah chi pawh a ni lo a, metaphysical thil a nih chu. Khang te hi heng te hmanga kan sawi te hi a ril zawk, a fiah zawk pawh in ka ring. Zetiang chuvang chuan yes. Mathematics te science te emaw tah vul chuk na hi chu a dik lo a ni. A tha lutuk a, tah thlak tur ka ti chuang lo a, amar chu thil zawng zawng teh theih ang deuh kan ngaih na hi chu a dik lo tawp. Sa quality nge quantity hi pawimawh zawk? Entir nan eh hei pawimawh tlaiah kha kha pawh kha min thlan tir a mahse kan sawi kawp ang a quality in quantity a hrin chhuah kha a awm thei ni chu tam tak a awm thei quality deuh in ni chuan quantity tam tak pawh i nei thei amaherawhchu tirah quantity tawp a i kal a nih chuanin chalo a daih rei lovang eh thil lei te pawh ania maw material material thil ah pawh ni sengin eng emaw khawi laia dap deuh deuh i lei khawm chuan yes thil chu i ngah viau mai thei pawisa thlem ten tam tak i lei thei ang mahse tlo dawn lo a nih chu. Tin kan lawm rei lo thin. A quality deuh kan lei chuanin chalo pheikhawk te pawh ni se duplicate vek bun ai chuan hetiang em a lo chhe hma nge nge duplicate te kha chu eh eh Adibas vek bun thu kha hetiang em like khatiang kha chu chhe hma deuh ang a chhan chu bulai vai pain a duh duh a siam chawp kha ania. Heti laia brand pangai ang chi te inkhawl ve tang tang i lei chuanin a lo nalh rei bawk a a tlo bawk thin. Tin yes chu chu material thil ania. Hemi kan knowledge gain hrim hrim emaw kan lehkha zirna ah pawh quality zawng ila chu quality chuan quantity hi generate thei nih chu lak hran a ngai lo. Mahse quantity lo in quality atangin bul tan la, chumi in a hrin chhuah quantity a chu a hlu lutuk, a hlu a, a daih rei bawk a, yes, tangkaina a nei zawk. A mak test la. Ronaldo tan loh vang mai a, thlan loh vang mai a inkhel en tam loh ni maw? Mihring ve tho a nia, duh zawk te thiam zawk ti zawk te chu a nei ve ang chu. Yes, Ronaldo, Messi thil hi chu a ho, a ho ti la, a ngai serious na chuan serious thei a. But yes, ka chuti lutukin ka en lo vangin maw. Mathematics tuition i thawm a aw. Char class 12 result hi nakin zelah pawimawh viau em academician tan pawimawh pawimawh lutuk lem lo a nih na takah chuan i mahse thil tih tum a zir a ni thei anga eh hemi academic academic academician an tih khanin general line a chho deuh kha ni chuanin a pawimawh na lai tur chu for admission a pawimawh anga chuan job interview vel emaw khatianga thil tel ngaiah khanin le an lo en ve thei a. I birth certificate leh ka tlaia i ziah te kha in milem tih te maw? A nihna takah chuanin a tawp kharna hi pawimawh mihring chu maw? Hei ka sawi thin aw football kha kan sawi a, an khel mawi lutuk chalo engtin mah min lo ti lo Manchester te pawh ni maithei khel mawi lutuk mahse goal an khung thei lo nih chu ih an passing pawh mawi mahse goal an khung lo eh lehlam pang pawl kha chu an ah nge Turnover khan ngah lutuk chu pass sual khan ngah lutuk a. Mahse tawpah minute 90 dawnah goal vawi khat an khung a nih chu. An chak dawn. Khelh mawi kha valid tawh lo a nih chu. An chakna kha hlu a nih chu maw. Ka sawi zia chu kan ti chho ngar ngar ti chho ngar a tawp thin deuh ai khar chuanin a chhan chu khami hmang khan an teh dawn che a. A tawp i kharna kha eng emaw chen a. Chuvang a tawp khar dik hi pawimawh. A bul tan that thi zat ve zo tha lutuk a bul i tan that chuan a tawp khar pawh nuam ang. A bul i tan that loh chuan hah deuhin a tawp i khar anga chuti chung erawh chuan la beidawn lo tur chu tuna lehkha zir te pawh an awm maithei ang. Kum ti rei lo that chhe deuh ni maithei a theih tawp chhuah lo tunah teh hian i hrethiam em? A tawp mawi deuhin a khar thei thlah dak ve nen a ti tha ve tih kha a tha nei chu kum te beih nasat teh reng hi i hrethiam em? Zu zi leh daih kha chuan awmzia awm chuang lo ania. A bul tan ang tho hian a tawp khar hi pawimawh. Tan tlang parh thiam tur hrethiam em? A tawpah phei chuan tan leh zual tur a ni a takah chuan. Chuvang chuanin yes. Eh, ka tiang deuh khan enge ka sawi kha? Nge ka sawi chhan kha? Oh, academician zel tan maw? Class 12 kha pawimawh tho chu admission hmuh nan. Mahse 12 i lo tih that loh pawh khan maw hei a next college level, master level or that thing. Theih tawp chu la, a la in recover thei ni. Chu ka sawi chu chu lutuk khian class 12 hi class 12 level hnai dil dawn te nei loh chuan eh level hna an ti la khatiang lampang chauh a dil dawn te nei loh chuan emaw thil i buaipui dawn ni loh chuan pawimawh lutuk lem lo a result ngawh ngawh hi mahse pawimawh chu i thil zir chhuah kha pawimawh maw i thil thiam te kha pawimawh ang nia ti that chuan thiam tur a beisei nia mar chu tak chu kan buaina chu ni ta nia ti tha ho hian an thiam lem lo ka tlai ka harsa lai nia. Sir 12 ni lo zei ho hi ti ve la eng em zia ah zei te pawh thei tawp ngai Sir theorem hi engtin eng em eng class eng zat level nge pawl sawm theorem ami ai sang chu ka thiam zawk lo pawl sawm level ani chuan hrethiam phawt lo chuanin by heart te kha by heart chu tih theih ni miah lo in hriatthiam tum rawh a hriatthiam theih i hriatthiam lo chuan hei kan sar tluang a lo zirtir ang che lo kal la heta Sir energy chak tawk tak siam chhuak thei thei time ta ila theiin time travel future leh past ah kal thei ta ila tun hun tun dik takah hian a let leh thei ngem. Future ah va kal ta la entir nan i time lo muang ta se future ah va kal ta la then i future atanga i rawn let leh dawn chuanin i pass a i let tawh dawn tihna ania chumi hunah chuanin light speed i pel a ngai tawh ang i let leh lamah tiang deuh chuan theory ang chuan a nih hmel ka ti kha lai gamma factor a i thing that thing atanga en chuan maw. I nupui tur chu let x bid atanga bul tan tho mai chu nia a chaw ka chaw chhuah ve liau liau a ni hei ka chaw umm integrate chhuah. Mi hlawhtling awmzia hi hlawhtling in ti em tih kha pawimawh ka ti kei chu mi dang in an tih chuan eh chu khaikhin a bawk ka awm thin a nangmah in i hlawhtling a ni tiin accept te kha a tul ve a nih chu maw kei ka ngaihdan chuan eh. Tumi nei a, i tumi tih hlawhtlin chuan i hlawhtlinna a ni. Chu chu ni mai. Entir nan, hei hlawhtlinna kha maw a lian leh teh deuh chu a awm thei a, mahse hlawhtlinna vek a nia, kan tho teng ka ti ka tho.